Intumah hian Primary Khawzawl ami nen a Pathian thu ka rawn sawi dun dawn a, he hun tha deuh mai min lo pek a lawm hle mai a. A sawi duh nei te tumah in tluhrang lo turin kan ngen nawn leh chu. Tichuan a link te hi tam thei ang ber lo share ula, mi tam takin an ngaihthlak kha tunlai kan ram Pathian thu Kan mamawh ngawih ngawih a ni a, ngaithlatute. Chutiang tur chuan kan ngen nghal chu a ni. Aw Pu Mer chibai le! Le, chibai le! Umm, e hei hun tha deuh mai min lo pe dawn a ka lawm lutuk e. I kha hun han la chho la, i thusawi kar lakah te pawh zawhna awm a ni leh kan inzawt lawp lawp mai dawn nia aw. Aw le, tawi tein pa hnenah inhlan zuai ang aw. Aw le. Aw kan Pa, Israel te Pathian, Abrahama Pathian, Jakoba Pathian nung, he leilung leh chhunga thil awm zawng zawng te i kut vek a ni a, nang chuan i duh chuan khua i ti tha a, i duh chuan i ti sur a, vawinia Zoram hian ka Pa, Zoram mihring te hian kan tluk san tawh che a, i lam hi kan hawi thei tawh lo se aw lama kan pen luhna hi a na a, chuvangin khawngaih takin he Seol khura kan liam mai tur hi i chakna leh thil tih theihna leh i chung leh i thlarau thianghlim avanga min kai chhuak thei turin tukin zinga i nangman ka ka hmanga thu i rawn sawi tur te hi a lo ngaithlatute zawng zawng tana tangkaina leh sawtna ni ngei tura i thlarau thianghlima mal min sawmsak turin Israel te Pathian kan Pa Mesia i khawngaihna dilin i hnenah kan rawn inhlan e. Amen. Le tunah hian Lalram thuruk i sawi a ngai a, kan ramah hian tluk chhiatna namen lovin min tuam a, chuvangin tunah hian kumin chhunga thil lo thleng tur te, thlarau lam atang te, Israel, Ephraim i kan tluk chhiat tawhna avanga Lalpan min hremna tur i Pu Chhawna ten an lo sawi thim thuah hnih tih te leh lir nghing tur tih te kan ramah hian a a thang luai luai mek a tunah hian Lalpa ram kan luh theihna tur leh humhima kan awm theihna turin thuhriltu tam tak te pawhin a kan inlam let a kan insiam tha ta ngai a ni tih an rawn puang a. Sim hming pu tlakin rah ro tih a ni a. Vawinia hian kan ram hian simna thu hi kan puang thin a mahse sim tur kan neih lai tak hi i kan sawi thin lo a, camp kan lut thin a, inpuang rawh inpuang rawh, i testimony sawi rawh Tih hi kan dawng thin a, kan speaker te hnen atangin testimony te kan insawi tir a, kha tih a kan sawi khan kan duh tawk a, ah chhandam i ni mai ti khan i rin hi khawngaihna avanga chhandam na ni e rinna hi tiin thu hi kan ti tawp thin hi a pawi em em a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan ram hnam te i kan bona thu hi han zep hmasa ila tha in ka hria a. Kan ramah Pu Buanga te an lo kal a zen tel mi in ni min rawn ti a, a chhan leh avang chu kan pi leh pu te kha an lo bo rei tak em avangin China ah te an lo sal chhawrin an lo chhawr a, hei Ephraim a ziakah te pawh hian kan hmu a, Ephraim a chuan khawchhak thlirin khawchhak thlirin rawlah a hmang a, Aigupta a hriak a phur lut a tih kan hmu a. Chuvangin kan pi leh pu te kha a bul bera kan bona han sawi hmasa i Lalte ah chuanin Jeroboama khanin milim rangkachak milim a siam a, Danah leh Bethel ah khan a dah a. Hei hi in pi leh pu te Aigupta Aigupta sala an tang kha hruai chhuaktu a ni a be rawh u a lo tihna ah khan Ephraim-a pawh khan kha maisam milim kha a lo bia a, khatah khan Ephraim-a chu a lo tlu chhe ta a ni tih kan hmu a. Chu Ephraim-a chu a tluk chhiatna chuan Hose ziak kan hmu a, Hose bung 12 ah te pawh kan hmu a. Ephraim-a chuan thlirin rawlah a nei a, khawchhak thli a zui thin. Dawt thu leh ṭiah vaina thu a ti pung tial tial a, Asuria nen chuan thu an thlung a, Aigupta hriak a phur lut a tih kan hmu a. Vawiinniah hian kan hnam hi Zentel ni loin Ephraim kan ni a. Mahse, kan pi leh pu te an lo bo rei tak lutuk a, thlang an rawn tlak a, a shortcut zawngin sawi la thui lutuk loh nan. Thlang an rawn tlak a, Pu Buanga te an lo lut chiah a, chanchin tha min rawn pek khan eng hnam nge in nih an ti, kan hnam pawh kan hre tawh lo, kan bo rei vangin chuan kan serh an han en khan serh tan lo kan nia vangin Zentel mi in ni e min ti a. Ephraim hnam Israel hnam te hi chu serhtan hnam vek kan pu Abraham atang tawh khan Pathianin meilung chemte la la i thlah te serhtan rawh tih a ni a. Israel hnam hrim hrim hnam chhinchhiahna hi serhtan a ni a. Amaherawh chu kan pi leh pu ten lo bo rei tak ah khan serh pawh tan loin eng hnam nge kan ni tih pawh kha an lo inhre tawh lo chutiang khawp a hnam bo kan ni a. Chuvangin Isai ziak hmang khan Pathianin mi sang thlawt thlawt an pian tir atang mi hlauhawm Zion-ah an lo kal ang tih hmang khan hei hi Lalpa Zion ram a nih avangin Pathianin Kan bo min hruai chhuak turin Pu Buanga te a rawn tir a, chutah chuan Lunglei Sethlun kawnah Pathian hming te pawh min rawn sak sak a, Zentel in ni tiin in Pathian hming chu Isua Krista ni rawh se tiin kan Pathian hming te pawh Pu Buanga ten min rawn phuah sak a ni tih kan hria a. Chutichuanin Zentel niin kan kal chho char char a, keini te pawh Zentel intiin tui takin Zentel tuipuiah kan lo muhil ve tho a. Amaherawh chu Ephraim-a kha a bo hlen kha Pathianin a phal lo a, i Bible chang hei Hosea ziak hi han chhiar ila, Ephraim-a'n thu sawi chuan khurhna khaw patling a ni. Israel hnam zinga ngaih ropui a ni miau si a, Baal hnena a tluk a chinah erawh chuan a thi ta a ni, a ti a. Tuna chinah hian an sual an sual ta deuh deuh a, a ti a ni. Chuvang chuan Baala kan lo tluk chhiat tawhna rah kha vawiin ni thleng hian kan seng tho ta a. Lalram thuruk kan han sawi hrim hrimah pawh hian Zentel kan ni kan ti a, chu chuan Zentel term-ah chuanin Luka bung hnih kan chhiar chuan e Lal Messia kha e Simeona hnenah Mari leh Josepha'n an kalpui khanin ni riat niin serh a tan sak a. Chuan Sumeona ka atangin Zentel tih lanna eng leh Israel ropuina tur chu tih kha Simeona ka atang khan Pathianin a lo puang chhuak a. Chutichuanin Zentel tih lanna eng rinna avanga khawngaihna chhandamna ah khanin kum 2000 kan lo over tawh ta a. Kum 2000-ah hian Lalpan thuthlung a thlak thin tiin mithiam ten an lo chhui a, Noa hun lai tang te, Adama hun lai tang te khan kei chuan ka chhui thiam chiah chuang lo va. Mai lo chu Pathianin thlarau ram zawkin ka ka hi rawn hmang a. Judai ramah nausen kum hnih hnuai rawt an nih ang khan kum 2000 hma lam nausen ka rawt ang ti Pathian min rawn pe tawp a ni. Chuanin kum 2000 hma lam nausen chu Zentel rinna avanga khawngaihna chhandamna kha a ni a. Chu kum 2000 hma lam nausen a rawt tak avangin tunah chuan Lalpan thuthlung thar a rawn dah ta a. Zentel tih lanna eng leh i mi Israel te ropuina tur chu tih hmangin hnamah Lalpa hi a kir tawh ta nih chu maw? Zentel tih lanna eng dawta Israel ropuina thuchungah khan Lalpa kha a kal tawh si a. Chu chu Pu Chhawna hnenah chuan Pathianin ke bai kalin ka kal anga ka hnuchhui a har tawh ang, khawthlangah bak angin ka leh uai ang te lo ti ta ni Pathian khan. Tunah chuanin kan Lalpa hi ke bai kalin a kal tawh a, Rinna vanga khawngaihna chhandamna piah a Israel ropuina turah khan pa a lut tawh si a. Keinin Zentel rinna avang khawngaihna chhandamna a thlarau enge vanram kaia chung lama kal chhohna kan lo inzirtirna thuah khanin kan lo inbaptist nghet lutuk tawh ta a ni. Chu kan lo in baptist nghet lutuk tawhna ah chuan hnamah Pathianin min rawn kaih harh a duh tawh a, hnamah ringawt hi chuanin kan harh nasa tawh a. I Pu Chhanhima te tang tawh te khanin kan lo harh dawn i hnamah ringawt hi chuanin mahse hnam te hnenah khan lalin thu a lo thlung si a, chu lai tak chu kan bona leh kan tan mu ni ta ni. Tah chuanin Sampiakah te chuanin thuthlung kha lo ngai pawimawh rawh, lei tum lai ber pawh nun rawn neina khat ta si a, i thu ro nunna kha ram sakawlh hnenah pe lul suh, a ti a ni. Chuvangin Ephraim hnam kan ni a, hei Hosea ziak i chhiar chuanin chhiar kim si se theih pawh a ni lo a, hun te sei lutuk kha lo awm bawk sia. I thu ro nunna kha ram sakawlh hnenah pe lul suh a ti a, Ephraim-a chu thu ro lungmawl min ti ta nih chu thu ro nen min tehkhin ta a ni. Pathian chuan Ephraim-a chu thu ro lungmawl hriatthiamna nei lo a ni, khawchhak khawchhak thlirin rawlah hmanga min rawn ti chho ta a. Chuan kan Lal Messia pawn Jordan luia baptisma chan khan enge lo lang kan tih chuan thu ro a lo lang a nih kha maw? Thu ro a lo lang a, hei hi ka fapa ka lawm em em a ni, ama thu ngai rawh u a ti a ni. Chuvangin vawiinniah hian Ephraim-a chu thu ro In min rawn pe khin ta a, kan Lal Messia baptisma a chana a lu chunga lo fua kha thu ro a ni a. Kan thupuan bungthum kan chhiar chuanin i Pa in engkim min hlan dawn, i hming thar min pe ang tih te a inziak a. Chuvangin hming thar nei tura Pa malsawmna changtu kan nih kan bona hi a uiawm lutuk a ni. Chuanin. Josepha'n Ephraim-a i a pa Jakob-a thih dawn khan a mit a lo del tawh a, tunah hian i fate, i tute malsawm rawh a ti a. Tah chuanin i a pa hmaah chuanin a kut ding lamah Manasseh a dintir a, a vei lamah Ephraim-a a dintir a, Kha i tute kha malsawm rawh le a ti a. Tikhan a ban kaw kal ta ṭal a ni, Jakob-a khan a ban kaw kal ta ṭal a, mahse Josefa khan ka pa i tih dan kha dik lo, i ding lama mi kha Manasseh a ni a, i vei lama mi kha Ephraim-a a ni a, i kut ding lam kha Manasseh chungah nghat la, i vei lam kha Ephraim-a chungah a ti a, a kut kha a chawi sawn a, mahse a pa khan A mit a del avanga hre lo tur a ngai a, mahse a pa khan, Ka fapa ka hria e, Manasseh pawh hi hnam ropui tak a ni anga Ephraim-a chu chatuan tlang chhip tawp ret malsawmna dawng tur a ni a ti a. Ephraim-a kha a lu chungah a kut dinglam a nghat a, chu pa kut dinglam nghahna kan nih bawh bo turin he zentel rinna vang khawngaihna chhandamna hian Keimahni ah hian nghet lutukin chi a tuh hi a pawi em em a ni. Tunah pawh hian hei thim thuah nih lo kal tur kan buaipui a, ah lir nghing tur kan buaipui a, thlaphangin au rawl kan chhuah a ni. Kan thlaphanga kan au rawl chhuahna hian pa hnen a la thleng tlat lo a ni. Aw Israel i inlam let chuan ka hnenah ngei lo kir ang che a ti a ni kan pa Elohim-a chuan. Kan sual te sim, sual sim nachang hi chu sual kan han tih hrim hrim a hi keini chuanin hei drugs kan tih te, zu kan in te, ih kan eiruk kan tuar thahna hi sual lian berah khan kan ngai tih ila dik ang chu. Mahse Lalpa chuan engtin nge tih I Lalpa ka ni tih hre lo, vawiinniah hian Pathian Lalpa chu kan ti, mahse a thu tak kan duh lohna lai tak hi Pathian kan hriat lohna a ni. A ni chu ka ni tih in hriat loh chuan in sual nei rengin in thi ang a ti a ni Bible-ah chuanin. Lalpa, Lalpa min tina zawng vanramah an lut lovang. Lalpa chu kan ti theuh a ni. Mahse tina zawng kha kan awm dawn a ni a awm a Bible in a tih tlat avangin Lalpa Lalpa min tina zawng pa ramah an lut lo ang ka pa vana mi duh zawng ti tu te chauh an lut ang Lal Messia khan a ti a a pa vana mi duh zawng chu enge tunah hian thuthlung thar leh thuthlung hlui te hi kan thliar kan thliar a Sabbath kan sawi leh thuthlung hlui kan tia a tikhanin kan va lam liam a, Pathian ram sawma pakhat kan han lak dawn meuh chuan thuthlung hlui kan ti phal lo a, na mei lovin Pathian ram sawma pakhat campaign kan ti tluk tluk a, i kan intuk lui a, a envelope te kan inpe a, a pe tam loh nih hlau reng reng tein i tirhkoh Paula chuan engtin nge tih? Pe lo thei lo anga ngaia pe hek loin phal takin pe rawh se, a ti a ni. Kan ram Pathian ram tawhna pakhat kan han intuk dan hrim hrim hi kan Bible nen hian a inpersan tawp a, kan hman danah pawh a inpersan tawp a ni. Tunah i Pathian ram sawma pakhat ei tura Bible in a tih chu nun pa nei lo te, hmeithai te, khatiang riang vai chhum chhia ten ei sela Levia chi puithiam te pawh khan pa rawngbawltu Sebawng lo Sebawng pa chu i hna a thawh laiin a hmui phuar suh tih ang khan Levia chi puithiam ei te pawh kha phal ve tho a. Nu nei lo, a pa nei lo Hmeithai te ei tur Bible in a ti. Chungte chuan an ei phah em? Vawiin niah hian ropui duhna in kan intlan siak a, kal tam lawmman, kal kim lawmman te kan inpe a. Chu chu Bible hian a pawm em? Engtin nge a tih? Heng ho hian leiah an lawmman an la zo tawh a ti a ni. Chuanin Lalte kan chhiah leh chuan kan pastor te ram te han zep tel ta ila, Lalte niin ka hria a, ka sawi sual ni leh Lalpan min ngaidam se. An beram te hnim tha hmunah an hruai lo a, tui tam hmunah an hruai lo, in tur an pe lo. An tui pal nut sa an intir a, Lalpan a ti an ti zel a, engmah ka sawi si lo a, heng hi inhlawhfa beram pu an ni, a rawn ti hmiah hmiah a ni. Chu chu vawiin niah hian kan ram beram pu te dinhmun hi inhlawhfa beram pu Engtin nge fapa tlanbo ah khan lut leh ta ila? Fapa tlanbo pawh khan a nei zawng zawng a pa hnenah ka pa ka rochan ai min pe rawh a ti a, a pan a pe a. Khaw lam hla takah a va kal a, nawhchi zuar te nen a va khawh ral a a ti a. Vawiin niah hian fapa tlanbo dinhmun dik tak hi kan ram chu ni a, pa hnen atangin kan tlanbo a, Sum leh pai hausakna in kan intlan siak a, eh kal tam lawm man kan in pe mai ni lo in biak in nei thatah kan in tih siak a, eh zu in mi in Pathian ram pawh va pe se zu zuar mi pawh in ei ru mi pawh in va pe se la engmah kan thliar lo sum leh paiah chuan mahse chen kan han tih dawnah meuh chuanin ih ruih theih thil tih ho kha kan va hmu leh a. Sawma pakhatah chuanin khatiang ruihtheih thil ta emaw a, ei ru ta emaw a, hlep ru ta emaw ah khan kan buai leh tawh lo a, in tinah envelope kan inpe a, rethei te hnenah pawh kan pe tho a, hausa hnenah pawh kan pe tho a, rethei te pawn pe lo nih hlau hrim hrimin zahthlak tih avangin an neih lo chung chung pawn an lo pe ang tih ka ring a ni. Chuvangin kan ram tluk chhiatna hi a chhah lutuk tawh a. Kan biakinn te hi engtin nge Lal Messian he khawvela lo kal lai khan biakinn ah khan a kal khan an dawhkan te va nam thluk sak a, thu ro zawm nan te tlangka thleng sawi nawi nan sum dawh nan an lo hmang a ti a. Vawiin ni ah kha mi biakinn chiah chiah kha kan ram biakinn hi ni tawh. Tlangka thleng nawi nan sum dawn nan engkim thu ro engkim zawrh nan chutiang khatiang a Enge zawlnei Isaiah chuan tian a tia a, Dan chunga dan chher chhuan, thununna chunga thununna chher chhuan, an dawhkan chu thang leh fal leh tlukna leh thurulna a tia ni. Chuvangin ro kan rel a Bible duh tawk lovin dan chunga dan chher chhuan, thununna chunga thununna chher chhuan, Dan kan nei vek biak in te leh lianah hian Bible-ah chuan mi sualte hremna leh mi thate chan tur hi a kim vek keini siam chawp a ngai lo. Mahse chu chu kan duh tawk lo. Bible-a dan kha kan keu tawh lo. Church Board Chairman ah chutiang khatiang kan invuah a, Kohhrana roreltu kan invuah a. Khangte khan Bible rawn tawh lovin mahni tha tih zawng leh mahni duh dan zawngin ro kan rel a, Sawnpai thlaruk a hrem tih vel, inru thlaruk hrem tih vel. An duh hunah an la lut leh a, khatiang vel khan dan hi kan siam kan siam a. Chuvangin dan chungah dan kan chher chhuahna, thununna chungah thununna kan chher chhuahna mi engtin nge Bible-ah Mathai ziak a tih? Eh. Mihring thupek in inzirtir avangin in mi biak hi a thlawn a ti a ni. Chuvangin mihring thupek inzirtirna kohhran hrim hrim hi Lalpan a cancel tawh. Chu chu kan hriat a ngai. Lalpan a cancel tawh. Vawiin mi ah hian kal kim lawm man te insiam sak lo ila phei chu biakinn kal tur hi kan inhmuh pawh ka ring lo. A dik lutuk. Pathian lama rinna leh thlarau chhandamna beiseina vang ni lova kum tawpa kal kim lawm man hmuh duh hrim hrima kal hi a tam zawk kan ni tih hi ka chiang tawp. Chuvangin kan lawmman seng tur hi chu e, a turu dawn lutuk thim thuah hnih mai hi ni lo, chatuana mei leh kata kang dil ah hrim a ni ang a ti a ni. Chuvangin thupuan bung tawp tlipna kha kan chhiar chuan engtin nge tih he nunna lehkhabu chhiar apiangin a hriat tur. Miin he lehkhabu a leh thu hi a belchah chuan Lalpan hremna a ziak hi belchah ang, a ti. Lalpan hremna a zia pawh kha ka tun a mei mit thei lo, mei leh kata kang dil a paih tur tih a nia. He nunna lehkhabu a paihthla-tu chu chu mi hremna chu belchah a ni ang a la ti leh ta a nih chu. A rapthlak dawn lutuk. Chuvangin paihthla-tu pawh nunna khaw thianghlima a chan chu a paihthla ang a ti ni. Zoram za a za Kristian ram chapo lutuk Lalnu ka nia engmah ka tlachham lo hmeithai reng ka ni lo tih thupuan a mi kha Zoram Kristian te chan a ni a. Milem bia vai milem bia hi kan hmusit em em a, mahse keini hi anmahni aia tawrhna nasa zawk tuar tur kan nihna chu Bible ah chuan ti hian a ti a. Hre lo a tisual chu vawi tlem te vuak a ni ang a, hre reng chunga tisual tu chu vawi tam tak vuak a ni ang a ti a ni. Vai milem bia te hian Bible hi an chhiar ngai lo, a hriat pawh an hre lo. Anmahni milem siam kha an bia a ni tawp mai. Keini chuan Bible kan chhiar a, Aw Bible ka nunna ber van kawng min kawh hmuhsak tu ka va ngaina tak che em kan ti a, kan ngaina a chhunga thu kan zawm leh peih bawk si lo va. Pawl hrang hi Mizoramah hian a hriain an sawi phei chuan za a ni tawh ang an ti hial a ni. Chutiang khawp chuan pawl hi kan tam a. Engtin nge Hosea ziaka a tih? Ephraim-a'n maicham a tihpun hi a bawhchhiatna mai ni a ti a ni. Chuvangin vawinia hian maicham kan tihpun hi kan bawhchhiatna mai ni tih hi chu kan inte phal si lo. Mahni kohhran thurin a tan theuhin lenkhawmna chuanin hlabu pakhat kan ring a, Hallelujah, Amen chu kan inchawm thei theuh. Mahse, pa ram kan luhna kawng tur kawng chungchangah chuan tumah inngeih kan awm leh si lo. Mahni thurin theuh hi kan chhuang a, Paula chhandamna awm lo, Krista ka rin phawt chuan a ni mai kan tia. Chu chu Bible ah awm em? Krista i rin phawt chuan chhandam i ni ang tih hi Bible changah hian kei chuan ka la chhiar fuh miah lo a. A ringtute chuan a thupek kan zawm ang. E, Johana lehkha thanah chuan engtin nge tih? Min Pathian ka hmangaih a thupek zawm si lo chu mi dawt thei a tia ni. Chuvangin vawinia hian hmangaihna chu thupek zawmna hi ni a tih lehkha thanah chuan kan ka chuan Lalpa, Lalpa kan ti theuh. Mahse a thupek kan zawmna kawng chungchangah chuan kan darhsarh leh vek a, a thenin phuma baptisma kan tia, a thenin thlawrh tur kan tia, a thenin puanzar hnuaia kun tur kan tia. Kan rinna kalkawng pawh kha han chhut hrim hrim teh nangmah pawh khan Bible nen hian a inmil thlawt lo a ni. Baptisma kan lak dan pawh a inang lo thlawr ah pawh khan a chham pual ah khan a inang leh ta lo a ni. A thenin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka baptis a chen tia, a thenin Isua hmingin ka baptis a chen ti bawk a. Kan Baptist batchan dan a thu a chham hrim hrim a pawh kha a in ang lo. A thenin Baptisma ngai lo puan zar hnuai kal tlang tur an lo ti leh bawk a. Khatiang te te rinna in ang si thlarau chhandamna chang tura pa hnena kal tura kan han in ring tlat lai te hi maw a thil at thlak kan ti dawn nge? Setana bumna ka ti tawp a ni kei chuan. Setana Setana bumna ah hianin i kan in baptist a kan mutui lutuk. Chuvangin zawlnei Eliza-in Baal puithiam 450 te a thah vek a, thlalera a muthilh a, sasawt buk hnuaia muthilh lai khan pa-in a rawn kai tho a, Tho rawh, tho rawh, i kalna tur i man lo ang a tia a rawn kai tho ang deuh khan vawiin nia kan mutthlukna ta hi kan thawh a, ramtiam lam pan tura vawiin ni kan rinna hrim hrim in ang lohna atang te pawh hianin aw engtin nge pa ram kan luh ta nang le hetiang ang rinna in ang lo neh nuai si kan chhan kan chhandamna thuthlung pawh in ang si lo hi khawnge pa hi i zawt teh ang tih pawh kan awm chuang lo a. Kan rinna kalna kawng theuh hi chan em em in a kan tha ber keini kan tha ber keini kan tha ber tiin member in chhuhsak tum reng reng te hian Kristian leh Kristian hi kan in campaign te hi mak hi ka tia. A dik lutuk. Entir nan i Synod Speaker chuanin a tum ber chu i ka tawngtu man lo ngai haw lo se Synod Speaker in a tum ber chu ram lak member ngah a nia. UPC Speaker pawhin UPC a pawl dang mi va lak luh tum ber a kha an thil tum a ni ve tho ta a ni zep thu pawh cheng lo. Seven Day pawhin i an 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 Seven Day an chawlhni Sabbath serh tura heta i Sunday serh ho lak luh kha an an ram Enge i an rawngbawlna rah ah an ngai ve tho a ni. Chutiang chuan Kristian leh Kristiana pawh kha member in chuh reng reng hian kan buai a nih chu. Chung lai te chu kei chu ka han chhut thin a, pa in min ko chhuahna lai hi tawi te kan sawi ang a. Dan chunga dan cher chhuan tih hi Pathian hian keimah hianin thu min pe tawp ta a nih chu. Chuvang chuanin dan hrim hrim keini kei pawh hi Paul-ah hian ka awm nem tawh lutuk a, kan pian tirh kan naupan lai chuan press kan ni a, chuanin Manipur-ah lehkha ka han zir a, i taro chunga sap rama awm khanin i kohhran a rawn din a, tah khanin ka han awm leh a, Chuanin Haflong-ah ka zu awm leh a, i Roman-ah sikul ka zu kal leh a, Roman zirtirna te pawh kha ka zu hre ve nial nual a ni. Chutiang chuanin chumi hnuah chuan UPC-ah kan pa UPC a nia, UPC-ah chuan kan han awm leh ta, UPC tang khan Pathian thlarauin min rawn be ta a, pa koh chhuah pa heti hian Pathianin ka rilru a rawn tih ber a chu i Bible-ah hianin i Kristiante kawnga mite tih a awm ta a. Kristian mite chawlhni chu Sabbath a ni tih hi Bible-ah chuan a inziak ta a. Mahse kan Mizo tawngah chuanin chawlhni chawlhni tih vek a ni ta a. Sap tawngah chuanin Sabbath tih a ni ta a. Chu chumi hmang chuanin Pathianin i reform kan nih laiin i kan tirhkoh kha Sabbath mi lo ni tawh mahse reform kha ai chhunga ten an rawn tin ta a, Bible Society UPC in an zawm avangin Bible Society hi tha lo a an ti a, Bible Society duh lo kohhran khan rawn din ta a, chutah chuanin kan lut leh ta a, chumi hnuah chuanin Kan tirhkoh pa khanin, Kan Kohhran hming chu Kristian tih ni rawh se a rawn ti a. Chutia Kohhran hminga Kristian kan nih dawn chuan kan chawlhni chu Sabbath a ngai ang tih kha Pathianin keimah khan a rawn move ta a. Chutiang atang chuanin Paul kha tih khan Lalpan min chawlhho tir kha a sei dawn lutuk a kha kha chu thlu tawh lo ta ila. Chuvang chuanin Lalpan dan chunga dan cher chhuan hi a ngai thei lo a, Thununna chunga thununna cher chhuan hi a ngai thei lo a, chuvangin he rinna avanga khawngaihna chhandamna lal thuthlung hi chu Lalpan taksa tlanna thuthlungin i enge a cher chhuan tawh. Tirhkoh Paula chuanin sin thuah chakin kan rum a tih ram kha maw? Tunah hian sin thuah a ti a, Paula chuanin kan taksa tlanna nghakin kan rum a ni. A ti a ni Paula chuanin, Kei chu hun lo apiang ka ni, a ti hial a nih kha, a chak ve em em a ni tuna Lalram thuthlung lo piang chhuak tura hi. Chuvangin tunah hian kan ramah hian Lalpan kalhlen kut ruai ropui ṭheh a tum a. Chu kalhlen kut awmzia chu Lal Mesian kalhlen kut a rawn sawina kha a rawn siam a rawn tihna khan sawi lawk ta ila. A zirtirte hnenah a thih dawnah khan Maka nu pindan chungnungah kalhlen kut ruai a rawn ṭhehna ah khan tu nge a rawn kalhlena kha Juda Isakariota kha chhang a rawn pe ta chat a ni, midang zawng kha a rawn kal kalhlen ta a nih kha. Tah khanin chhang ka chianga ka pek chu ni ang, min man tirtu tur chu chhang ka chianga ka pek a kha ni ang, a ti a ni. Zai Sakarawta khan a beng chuan a hre reng. Mahse, i Lalpa tu nge ni, tu nge ni an inti liam liam a nih kha a zirtir te pawh khan tu nge kan nih an ti a. Chuanin Lal Mesia chuan chhang chu a la a, a chiah a, Judai Sakariota kha a pe ta a. A lo sawi lawk min man tir tu tur chu chhang ka chiang a ka pek kha ni ang a tih pawn a inhre chhuak chuang lo nih kha. Chuvangin chumi dinhmunah chuan kan ram hi kan ding a, inhriat chhuah theihna Bible chhiar reng chung si hian mahni ngaihdan Pathian leh mahni tha tih zawng Pathian hi kan be tlat mai ni. Judai Sakariota dinhmunah khan kan ding a. Tah chuanin Judai Sakariota kha a hun tawh loah khan a inhre chhuak tlat mai ni. Chu chu kan ram dinhmun tur a nih avang hian Lalpa hian thahnem a ngai tlat. Tute hi nge Lalpan keimah leh nangmah hmang hian ko chhuah tur a nei em tih hi keimah hian Lalpan a thawk tlut tluk a nih chu. Judai Sakariota khanin chhang kha a la a, a ei a, a chhuak a. A han inhriat chhuah ve leh khan a a Lalpa mantirtu tur a ni tih a inhriat khan Bel vawtu hnenah khan, Kha nei rawh, a va tia cheng 30 kha a it ta em em a nih kha maw? Vawiin ah hian kan Bible ah chuan tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni, a ti a. Chu sual tinreng bulah chuan kohhran hi a tlu lut nghet lutuk a. Sum ringawt hi kan inbuai kan buaipui a, target kan intuk a, a eng eng nge a kei chu hming pawi ka hre seng lo pawlah hian ka awm loh rei tawh vang hian A tam em em a, Aizawlah khuan ka nu ten awm a, ka zu kal chang a, Sunday nih phei hi chuan an rawn in luh khalh nuai nuai a, a khawn te set tam si, awi in be thei sia engtin nge in pek zawh theih te hi ka ti thin a ni. Tangka sum ngainat sual tinreng bulah kan lut a, sum dawng kohhran vek a ni, tun ven tel kohhran hrim hrim hi chu a te lian hian sumdawng kohhran vek Presbyterian tih dan hi a te a lian hian an rawn copy chho char char a ni. Kohhran te pawn kalkim lawmman an inpe ve tho. Zatling lo member ah pawh an inpe ve tho. Englo i thuchhawhna inlahna chuanin sakei hnute an lo hne a. A tih ram ah chiah khan Kohhran lian ber chu Roman Catholic a ni a, chu Roman Catholic hnute chu Zoram Kohhran hian an hne a, an hnekna chu eng nge? Sunday is my mass, Sunday my authority a tia Roman Catholic chuan. Sunday hi ka inchhinchhiah na a ni, ka thil tih theihna a ni, ka power a ni tiin an chapo em em a. Hmanah khan ka phone ah pawh hianin Bishop nge Sap pa kha chu ni ngei mai. Genesis atanga thupuan hi inchhiar chhuak vek a, Sunday hi Lalpa chawlhni thianghlim a ni tih in hmuh chuan englai pawhin dollar 1000 ka pe ang che u a tih kha ka phone ah hian a rawn lut char char a ni. Chutiang khawp chuanin an thil tih theihna hi Roman Catholic hian an chhuang a, Tunah hianin Roman Catholic kohhran atanga chhuak vek an ni Protestant ho zawng zawng hi. Chuan Roman Catholic Father pawh khan mahni lawkah khanin a sawi leh a, Protestant hoin an thil tihsual lian ber chu kan Sunday chawlhni an la hmang zel hi an thil tihsual lian ber a ni, a ti a ni. Chuvangin vawiinniah hian tu hnute hi kan tu hnute hi nge kan hnek kan ram hian he taksa tlanna lalram thuruk rawn piang chhuak hmu leh zawm leh tur pawh hian he zentel kohhran Phuba lakna, chatuan thihna, chatuan hremhmuna min hruaina tur atanga chhuah ngam, piang piang chhuak ngam leh in-surrender ngam te tanah lo hi chuan Lalin tunah hian kawng a khar hmak tawh a ni. Kawng hi a khar hmak tawh a, thih leh thih, dam leh dam Tih ang deuha vawiinniah hian kan taksa tlanna Lalram thuruk chang tura mite sawisel Mite hmuhsit, mite endawng, khang zawng zawng pawi ti lo a mahni nun chhan him tura pen chhuak te ram a ni tawh a. Thupuanah chuan Lalpa ko leh thlan ten an hneh ang. Chuvangin vawinia hian Lalpa ko leh thlan te ram a ni tawh, sawm ram a ni tawh lo. Rinna vanga khawngaihna chhandamna chuanin Sunday serh chhandam an ni lo ang pawh kan va ti thei lo, kan thu ni tlat lo. Rinna avang khawngaihna chhandamna ah chuanin keini pawh tui takin kan lo muhil ve a, kan pi kan pu te pawn lo muhil teuh tawh kha lam kha chu mark chhia kan va pe ni lovin tun hun Lalpa thuthlung thar rawn piang chhuak ah hi chuan hei hian hmun a chang tawh tlat lo a nih chu maw? Rinna vanga khawngaihna chhandamna kan inkaihruaina hian Pa hmaah hmun a chang tawh lo va. Kan Pa Elohima chuanin i Israel ropuina tur hi a rawn pian chhuah tir tawh dawn avangin thupuanah khanin dragon rulpui chu a sa hram a, a ti a nih kha. Dragon rulpui kan thihna tur thuthlung min pekna chu tunah hian Lalpan cancel a, Taksa tlanna Lalram thar rawn hun chhuah a tum avangin kan ramah pawh hian hei kan chiau ta vak vak a ni, Kalhlen kut Lalpan ruai chhe a duh tawh avangin. Chu mi Lalpa Kalhlen kut ruai chhe hma Lalpa ko chhuah tur a tei tu hi nge ni ang tih hi Lalpan a zawng ta nih chu. Tun hi mi thianghlim lawr hun dik tak Lalpan a rawn hmanna hun a ni tawh ta a. Khitah Champhaia tunge nih a hming kan theihnghilh ta, kan pu in a rawn puanna phei kha chuanin June, July thla hma hian indona thleng ngei ngei ang i kan Chief Minister pawh hian a term a hmang zo dawn lo te a rawn ti a. Nekdopa pawh khanin India ramah lirna mek lo a rawn nghing dawn chutiang chutiang te a rawn ti a, tram te tlang a hri te leng ang a rawn ti a ni. Chu hun chu an sawi anga a rawn thleng tak tak a nih phei chuan he nau chhiatna ram atang hianin kan kal chhuah a ngai tawh. Kan kal chhuah hi a ngai tawh a, he taksa tlanna Lalram thar ruai kir tur chuan Pu Chhawna pawh khanin kan ramah chuan ṭek kham phei leh ṭek ngil a lo tla a, mupuiin hma a rawn hruai a. Lalpa mite chuan ruai chu thawl takin kan lo kil a, tlem te an ni, a ti a ni, Pu Chhawna chuanin. Chuvangin he kalhlen kut ruai chhe thei tura Lalpa ko chhuah mite chu Ephraim hnamah kan harh a, Ephraim thuthlungah hianin Lalpa a awm tawh sia, Zentel thuthlungah a awm tawh si lo a. Ephraim thuthlungah aw, Israel i inlan leh chuan ka hnenah ngei lo kir ang che a tih avangin he Sunday Roman Catholic siam chawp a tak leh a lem chu lo to za rawh se a ti a, to zana hun ni tawh lovin tunah chuan inthliar chhuahna hun a ni tawh a, chawlhni pahnih chiah Kristian te hian kan nei a, Sunday chawlhni a awm a, Sabbath chawlhni a awm a, a khawi kha nge a lem ni a, a khawi kha nge a tak tihah hian kan harh chhuah ngai tawh a ni. Chuvangin milem bia kha awmte pawn a rawn sawi kha kan ramin milem min lo biak san ta Lalpan a ti a ti a. Sunday kan serh hi milem kan biakna leh hremna double kan channa chhan tur a ni ta nih chu. Lalpa chawlhni chu eng Genesis atangin thupuan pawh kha han chhiar la. Ni khat niin a chutiang khatiang a siam a, a ti thla zel ta a. A ni ruk ni ah chuan kuta a siam leh thu a siam te chu a ti zo a. A ni sarih ni ah chuan a kut hnathawh a chawl a, mal a sawm a, a serh a, a ti thianghlim ta a, a ti a. Kan Pa Elohim-a hi khawvela Sabbath serh hmasa bertu a ni a. Chuanin thuthlung tharah chuan Isua Krista kan tan a thi a ngai tawh lo kan ti a. Chu chu Bible-ah chuan a awm miah si lo a ni. Kan Lal Messiah chuan engtin nge a tih? Dan tibang tura lo kal ka ni lo a. Ti nghet tura lo kal ka ni zawk. Ka pa vana mi duhzawng titute chauh an an lut ang. A pa vana mi duhzawng chu Sabbath a nia. Genesis aw khai thupuanah pawh khan a palina khan Sabbath serh rawh tih a ni a. Mahse, thuthlung tharah Isua Krista kan tana rawn thi tawh ngai tawh lo kan ti a. Ngai tawh lo keinin kan tih ai chuan kan Lal Messiah in Luka bung hnih a a sawi kha lo ring ta zawk ta ila chu chu thuthlung thar kan tih a mi kha a ni a. Sabbath ni hi mihring te tana siam a ni a, mihring hi Sabbath tana siam a ni lo a, mihring fapa pawh hi Sabbath chung ah lam pawh lal a ni a rawn ti a ni. Chuvangin vawiin ah hian Sunday hi Bible ah hian a awm lo hrim hrim a. Bible a kan Pathian chawlhni chu Sabbath a ni tih hi a ni tawp mai ni thuthlung tharah pawh thuthlung hluiah pawh eng pawh kha lo ni se. Chu Sabbath lal chuan a mite min tlan chhuah min min thlan chhuah min lak chhuah a duh tawh a. A mi lak chhuah theihna tur chuan a thu a Isaia ziak bung 66 kan chhiar chuan ka thu a khur thin te lam chu ka hawi ang a ti a ni. A thu a khur thin te lam a hawi dawn chuanin a thu chu Sabbath a nia, a chawlhni siam chu Sabbath a nia. Sunday chu Roman Catholic chawlhni a nia. Khawi lam kha nge a hawi zawk ang tih kha i nangmah pawh khan zuk ngaihtuah la. Chuvangin pa hawina lam kan hawi dawn chuan a thu ah khan kan awm a ngai ta a. Ka thu a khur thin te lam chu ka hawi ang a tih tlat avang khan a thu ah khan kei chu ka lo khur ta a, kei chu Lalpa hnenah Pathian hnenah chaw ka chhum te hian ka tawngtai thin a, i cooker sa hi ka va dek zauh a ka kut a lo dur pawp thin a ni. E ka pa, kei chuan cooker sa pawh ka ngam hauh lo mai, ni a lo sat pawn hei fan ka la on duh ka inchhungah pawh chatuan ei hremna hi chu ka cho lo ka pa, i thu Thuin ka awm ang. I thu ang hian mite awm duh lo vek mahse keimah chauh pawhin ka zui ang che ka ti tawp thin a ni. Pa hnenah hian chu chu ka insurrender na thu a ni a, vawiin ah pawh hian keimah hianin ka awm tawp mai ni ti hian. Chuvang chuanin i member kan va kal hianin kan va awm khawm hianin A, eng emawni hi a rawn lut ta mai thin ni, Sabbath te pawh member kan tam deuh chuanin chu chu dan chu tiang khatiang hi rawn piang zut zut zel a maw? A hahthlak lutuk a ni. Daniel-a chu amah chauhin i ti teh ang. Amah chauhin sakei bak nei pu ka pan a, Noah pawn amah chauhin lawng a tuk a ni. Mihring fapa lo kal lehna tur chu Noa dam lai nen te khin a ni ang, nupui pasal an inneng a ei an eiin an bar anga engmah an ngaihtuah lo tih hun kha tun hi ni a. Chuvangin Noa lawng tuk hun nen Lalpan min rawn pe khin a, kan ngaihtuah ber chu Kohhranah pawh sum leh pai a, khawn te fep a, Kohhran changkanna eng nge Missionary tirh chhuah tam kan tia missionary tirh chhuah tam ah te kan in el a, zawng in a mawng khak a hmu lo a, a thian te mawng khak a nui zat tih chiah hi kan ram dinhmun a ni. He ta milen bia Hindu emaw Communist emaw kan va ngaihtuah keimahni hi a nih leh kan lal Messiah hi lo kal se ruai thei pakhat mah kan awm lo. Ani chu Sabbath a rawn ni dawn tlat, Sabbath chawlhni a rawn hmang dawn tlat. Sunday biakinah hian kan Lal Messiah hi a lut thei tlat lo. Kan buai thei lo. Kan dan pawn a phal lo. Taksa tlanna thuthlung sawi ila kan dawk thin in a phal lo kan ti zel. Bible ai dawk thin ngaina hi Pathianin kei chu a lawm ka ring lo. Chuvangin aw Bible ka nunna ber van kawng min ko hmuh sak tu ka va ngaihnak sak kha em? Ka nu ka nu min hrilh rawh ka nunna kawng dik tak chu tiin kan kawm chakah hian press ho an zai thin a ni. Aw in fate lah chu dawt hlir dawt hlir in zirtir a Christmas a lo nia dawt thlak in ti a ah in bazar ah in va lei a in duh tawk in va lei a an mutna zawn ah in dah sak a khua lo var a in fate in bum a mask pu thar in a lei sak te in ti a engtin nge in fate hi aw in va ti khawngaihthlak awm tak em ka ti thin a ni. Kan ram hi tluk chhi lo thei kan ni lo kan fate lo piang tir atangin kan bum tlat alawm. Genesis bung sawmah khan Noa tupa Kusa fapa Nimroda a a ti a. Nimroda chawlhni chu Sunday hi a ni a. Nimroda a nupui, a nu Vanlalnu Semirami bumna chu in pu Nimroda a fa ka pai Min fia ro in mut in mut dawn a, in kawtah puan te phah ula, rangka chak leh lunghlu lo tlak chuan Nia in pu Nimroda thlarau in min nei kha mi kha ka pai ni rawh se a ti a. Chutiang ang bumna chu vawiin ni thleng hian Zoram hian Israel tluk chhiatna a dikna kalchhuahpui si lo hian a tluk chhiatna Bible a tluk chhiatna par hi kan ram hian vawiin niah hian kan rul a rawn nei a, kan fate kan bum a, engtin nge kan ram hi Krista, Krista, Isua, Isua, Bible, Bible ti reng chung si hian kan kal dik teh lul ang ni? A bul, a to bul a dik tlat lo lawm. In pawh hi kan sak dawn chuan a ban bul tha a ngai. Concrete kan sak hma kha chuanin thlan vawng te kan thlang thin a maw? Hma kha kan thlang thin a ni. A bul thut kha a dik a ngai tlat. Chuvangin tunah hian kan ram zia hi a bul thut a dik tawh si lo va, chu bul thut dik lo chu Lalpan a cancel tawh tih kan hre thei bawk si lo lai hi kei chu ka kap ka mang anpui a ka ṭahpui ṭhin a ni. Tukunah pawh ka ṭap zawih zawih ni ka tu leh ka fate pawh hi zirtirna dik loah hian an awm si a, han hrilh ṭhin in an beng hi a ngawng si a. Chuvangin vawiin niah hian Lalpan engtin nge a mite min koh chhuah thei ang he taksa tlanna Thih lohna kha kut ding lam malsawm nghahna kha kan sawi kan sawi lut leh daih tawh nge a ka ka in ka tul lutuk a a a in tawp pawh khan i ngaithla thiam lo mai thei ni. He tha lutuk. Ephraim a lu chunga kut ding lam malsawm nghahna kha chatuan tlang chhip tawp ret malsawmna a tia i saiziakah chuanin I thil siam tinreng ten Pathian fate zalenna chu an nghak hlel hle si a, a rawn ti a ni. Thil siam tinreng te pawh hian inthahna, invuakhlumna, thlabar ngawih ngawih a an awm, an taksa kan va ei a, kan va in a, kan talh a, an be rawng rawng a, an siau vawng vawng a. Heng te pawh hi thil siam tinreng te pawh hian tun taksa tlanna Lalram thar nghak hian pa an lo au ve tawh tih hi Bible atang hian kan hmu a. Chuvang chuan he taksa tlanna Lalram thar a rawn luh theihna tur chuan he Ventel Kohhran atang hian ka mite u an zinga ta kha lo chhuak rawh u a tia ni thupuanah khan a hremna te tih duh dahna te in duh lohna tur atana an zinga ta kha lo chhuak rawh u a tia ni. Chuvangin chhuah hun a ni, tun hi chhuah hun a ni, Lalpan a ti. Chuvangin Ephraim kut ding lam malsawm nghahna chu tuan tlang chhip rep thih lohna kan tia keini chuanin. Mahse, thih lohna chang tur pawh khan Lal thuthlunga din ngam mahni chauh pawha Pathian vuan ngam te ram a ni tawh si a. Pu Chhawna pawh khan Lalpa mite tak tak Theuhin a rawn ti a ni. Chuan thupuan bung 14 ah pawh khan mi nuai khat leh singli leh sangli Ephraim hnama mite a rawn tia rawn sawi diat diat ta a ni. Keini Ephraim hnama mi he taksa tlanna Lalram thara ding tura pa ina lo chhinchhiah chu nuai khat leh singli leh sangli chauh a nia, a duham lo a ni. Mizorama mite, ah Burma mite khawi khawi a mi nge chu kan va hre lo a, Ephraim hnama mi a tih tawp avang khan he taksa tlanna Lalram thara ding chhuak a, he thihna tem tawp lo tur an awm Lalpan a tih ho. He Adama bawhchhiatna vanga lei vaivuta kan kirna atanga kir ve lo tura Lalpan a thisena a tlan a thupeka nung tura thingam Nung tur hian kan thi ngam a ngai a ni vawinia hian maw? Tirhkoh Paula chuan nitin ka thi thin a ni a tih lai khan a thaw a la tawp miah lo. A enga kha nge thi? Vawinia hian keini pawh nitin pa thuthlung atanga thi a nun thara pa lama kan nun chuan taksa tlanna Lalram tharah Pa in min hruai luh hi a tum avangin kan ram hi a thian fai dawn. Lir pawh nghing ang, hri pawh leng ang, ṭam pawh tla ang. A enga pawh kha ni rawh se mahse Pu Chawna inlarnaah chuan indona chiah kha kan hmu a. Kan ramah chuan ṭek kham phei leh ṭek ngil a lo tla a, a ti a. Chu chu mupuiin hma a hruai a, a ti a ni. Chuvangin i India leh China indo tute pawh kan sawi thin a, a dik lo ang pawh kan ti thei lo hun a la thlen tlat lo vang hian an inngur reng bawk a. Chuvang chuanin chutawhna inlarna kha dik dawn a nih chuan. Lirnghing avangin min thian lo anga, hri avangin min thian lo anga, indona avang khan min thian turah ngai ta ila. Chuvangin chu indona ah chuanin i kan lo paltlang dawn entir nan lo ni ta. Nangmah kha lal thuthlunga i lo inthuam tlat chuan silai kha mihring siam a nia, atom bomb pawh mihring siam a nia, sakei bak nei kha mihring siam a ni lo a, pa siam a nia, meipui pawh kha mihring siam a ni lo a, pa siam a nia, meipui atanga let sarih tuah sata i chhandam theitu chu meipui siamtu pa kha a nia. Sakei bak nei rilṭam atanga Daniela humhim theitu kha a siamtu pa kha a ni tlat mai a ni. Chuvangin China siam mai mai, USA siam mai maiah hian pa hi a khur lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Chuvangin chu indona mai mai avanga thi tur hian a fatei Pathianin min phal lo. Nangmahni hman in fate chhang pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a hre dawn lo em ni? A ti a nih kha Israel fate hnenah pawh khan. Chuvangin vawinia hian Pa Elohim Lal thuthlung vuan ngam tih Lalpan a zawng. Ama chawlhni Sabbath thlang ngam Thu dang chu tam lutuk chung chu ni dangah kan la sawi ngai, vawiini chuan Sabbath ah chiah hian kan thlur a ngai tlat a, thu tam dawn lutuk a. Chuvangin Lal chawlhni thianghlim amana leilung pian tir atanga a lo siam. Ka thu a khuh thin te lam chu ka hawi ang titu khan Isaia bung 56 kan chhiar chuan ti hian a rawn ti a, Ram dang mi pawh ni se, hnam dang mi pawh ni se, mi tilre pawh ni se, thingro ka ni ti hek suh se a tia ni. Keini Mizo hian pa hi kan thlan ngam lo chuan vai Hindu milem bian Negro pawh thlang mai ang. Ephraim ringawt kha Lalpa hnam thlan ni mah se, a kher ber lo, a duh ber chu a thuthlung a ni. Isai bung 56ah, Ram dang mi pawh ni se, hnam dang mi pawh ni se, a rawn ti a ni. Mi tilre pawh ni se, ka thuthlung a pawm a, ka chawlhni a serh a, Lalpa hming a ngainat chuan ka tlang thianghlimah ka hruai ang a, ka intihhlimnaah ka hruai ang, a ti a ni. Tunah hian Isua Krista kam ah Lalpan a hming ngainatu a duh tlat avangin hmingah khan han lut leh zuai ila. Isua Krista hi chu Pu Buanga'n Ventel Pathian hminga a rawn thuah a ni a. Israel Pathian hming chu enge a nih? Chuvangin Messiah, Israel-te Pathian hmingah chuan Messiah a ni a, Daniela bung ruk emi ka hre chiah ka sawi sual ang, ah chuanin Messiah chu hriak thih tihna a ni tih a ni a. Chuvangin i Ephraim-a chu hriak ngah tak a ti. Chuvangin olive thing an sawi anga a hel a ṭil ang a ti a. Vawiin hian olive hriak ngah tak ni turin Pu Chhawna chuan kan ramah chuan Bible hi a lo inpharh a, a hnuaiah hriak hi a lo sur sung sung a, a hriak duh lotu leh a Bible duhtu chauh te kha a lo hmu hrang vek a ni Pu Chhawna khan. Chutiang chuan vawinia hian Ephraim-a hriak ngah tak ni tur chuan olive thing an sawi anga a hel a ṭil ang a tia, thing kan sawi chuan a hmin apiang a ṭil ṭhin a. Mahse olive thing an sawi hunah erawh chuan lal thuthlung a hel apiang kha kan ṭil dawn ta a nih chu. Chuvang chuan vawinia hian aw hel hmang Israel min tia ni, kan thlahtute pawh kha hel an hman em kha maw? Aw hel hmang Israel i inrem let chuan ka hnenah lo kir ang che a tia min au a ni pa hian. A hnena kan kir leh dan tur chu a thu ah chiah hian Fapa tlan bo lo kir lehna term a tia Pu Chhawna inlahna lehkhabu kha i chhiar chuan Pu Chhawna khan a lem te nen a rawn ti vek a ni. Fapa tlan bo lo kir lehna hun leh chatuan thihna kawng te kha i a rawn thliar a, i inlam lehna hnuhnung ber chu fapa pa fapa tlan bo lo kir lehna hun a ni a, he hun a kir leh tawh lo chu chatuan thihna an lut a nin a em tawh lo a tia ni. Chuvangin tun hi fapa tlan bo lo kir lehna hun hnuhnung ber Pathianin khawngaih a khawngaih leh thawnna hun hnuhnung ber min pek chu ni ta ni. Kan ram Lalpan a thenfai hma a inchhir a inlam let tur hi Lalpan i phone hmang hian zawn a duh nih chu. Chuvangin hmani tang khan i phone number hi ka zawng ka zawng tawh ka hmu thei lo a, tukinah Chawngte ka zu zawt e ta tang chuan ka rawn hai chhuak ta a ni. Chuvang chuan Lalpan tun hun hi khar a duh tawh si a, mahse thu ruk a la nei aniang kan ramah hian nang pawi ni mai thei tu nge ka hre lo a maw? A thu ruk a tlan a thisen a a tlan a lei te kha i rawn phawrh chhuah rawn rawn au chhuah tir a duh si a, tlanna hi kan sawi leh lawk ang Lalmesia tlanna ah hian mi zawng zawng min tlan kan ti a a ni lo. Isaia aw khaih Mathaia bung 15 i chhiar chuan Kanaan hmeichhia nena an inbiakna ah khan Kanaan hmeichhia khan a fa tihdam sak tur avangin ngawih ngawih khan Lalmesia khan mahni fate hnena chhang lak saka uite hnena pai chu a mawi lo a ti a ni, Zentel chu ui a ti a ni. Chuvangin Zentel uiah hian ngatinge kan tan tlat duh le maw? Ui chu pawn khaw thimah a ti a nih kha thupuanah chuan maw? Zu mang leh uite chu pawn khaw thimah paih an ni ang a ti a. Chuvangin Zentel hi kan ni thlawt lo a, kei chu ka inphal lo. Ui nih hi ka duh lo a ni, ui chan chu chhe em mai. Chuvangin uite puiin an pute dawhkana chhang chu an ei ve bawk kha mawle a ti ṭal a. Lalmesua chuan engtin nge tih Israel hnam bo Ephraim-a hnen chauh lo chuan tirh ka ni lo a tih kha Mathai bung 15 kha lo chhiar chiah mah rawh. Chuvangin mi zawng zawng tlan turin a lo kal lo a, tlan a tum ber chu Ephraim-a nang leh kei chiah hi min tlan turin Kraws-ah khan a nun a rawn pe tih kha Mathai-a ziakah khan a awm a ni. Chuvang chuanin mi zawng zawng tlan turin a thi lo vangin Ephraim-a a rawn chhui ngar ngar a, Ephraim-a chu ka tung ding leh ang, e hma takah hnawh bo tawh mah ila ka tung ding leh ang a, Ephraim-a chu milem bia nen an inzawl tawh lo ang. Hosea ziak hi an chhiar chhuak vek mah la a tam lutuk keimahni chanchin vek a ni. Ephraim-a chu milem bia nen an inzawl tawh lo ang. Vawinia vai milem bia nena kan inzawlhna thu chat tur hian lawm kan ramah hrehawm a lo thlen dawn. Vai milem biain min awp tlat avang hian he milem bia hnuaia kan kun hi pain a thuthlungin min chhan chhuak a, min chhan chhuak mek a, min chhan chhuak zel dawn a. Lal thuthlunga awm ngam te Lal thuthlunga in baptist ngam te chanvo a ni hei hi chu. Chuvangin milem biak awpna hnuai kan awmna ta hi Lalpan min chhanchhuah hi duh tawh avangin kan ramah hian indona China leh India i i i pe tawp teh ang. China leh India an indo tak tak chuan an indo tak tak chuan India chuan a hneh dawn lo sa a, an thil nei atang pawh hian a inhneh dawn lo sa a. Chuvangin China ramah khian pulah kum engzah nge kan pi pu ten lo awm tawh. China hi min chhan chhuak tur hian Pathianin hmanrua a hmang kan ti lo thei lo ah ngai ta ila a ni ang tih chu Lalpa in a rawn ti lang zel dawn ta a ni. Chuvang chuanin vawiinniah hian Lal thuthlung Chiah hi kan tan inhumhimna tur a ni, a bak a awm lo. E, e, Psalm 91 i lo chhiar chuan Psalm 91 kha lo chhiar la. I thutak hi ka tan chuan phawte leh phawlian a ni, a ti a ni. Vawiinniah hian bullet proof kan nei ve lo. Silai mu kha tunah ka taksa hi chuan Adama bawhchhiatna hi chuan a ngam thlawp lo a ni. Mu khat pawh hi a ngam lo. Mahse, Pa Elohim-a ralthuam chu, Pa Elohim-a bullet proof chu a thu tak hi ni tih Psalm 91 ah khan kan hmu a. I thu tak hi ka tan chuan phawlet, phawte leh phawlian a ni. Chung nung bera chu ka bir riukna ka kulhpui a ni, a rawn ti a ni Psalm ziaktu chuan. Chumi ah chuan i dingah sing an tlu anga, i veiah sang an tlu anga, i mitin i hmu reng anga nang chu hnaih lo ang che, a ti a ni. Chuvangin vawinia hian kan tana kulhpui kan birukna tur chu Lal thuthlung bak hi a awm lo. Chuvangin Isaia bung 58 i chhiar chuan Sabbath serh lawm man a lo ti kuau ang. Maw? Sabbath hian, Sabbath serh hian lawmman a nei, Isaia ziakah awm keiin ka phuah chawp a ni lo. Sabbath hi chawlh ni lawmawm i ti a, I duhzawng ti lo tura i ke pha te i hawi kir tir a chawlhni lawmawm i tih chuan i pu Zaka leilung hmun sangah ka chuan tir ang che nga, i pu Zakapa rochun thilin ka chawm ang che, Lalpa ka chuan a sawi tawh si a, a ti a nih kha, Isai ziak kha lo chhiar la maw? Bung sawmnga ka ziak a niin ka hria. Chuvangin Sabbath serh hian lawmman a nei a ni tih hi pa in a zahpui lo. Roman Catholic in an chawlhni Sunday an zahpui lo ang hian Pa Elohim-a hian a chawlhni Sabbath hi a zahpui lo, keini Zentel Kohhran hian kan zahpui mai mai alawm. Keini hianin pa hrin kan nih lo a, i USA kohhran hrin, mihring kohhran phun kan nih avangin pa phun loh kohhran kan nih vang hian Sunday hi kan tan a, Sun, Sabbath sawi chhiatna tur kan zawng a, Sabbath a ho mai mai, ni tih dik lam a ni lo, pa Krista ka inthuam tawh phawt chuan ni serh lam a ni lo, chutiang khatiang kan ti zung zung a. Mihring ti lawm ila Messia bawi ka ni lovang tih Bible a awm a. Keini chuan mihring leh mihring inchawimawi tawnna leh member tam lamah kan buai a, a tam lam lam thih nia kan mualpho ang, tu in nge min vui ang, thih ni ropuina te hi kan la thlang a ni. Chu thi tlak kan ni. Thi ni ropuina te kan la thlang tlat, dar vuakah te kan la thlang. Engtin nge tih thuthlung hnuaiah khan dar mai hun atangin tan a ni ang. Kan biakinn zawng zawng te hi maw buai hmasakah pawh khan i la piang lo nge piang tawh nge ka hre lo a, Pu Laldenga'n buai a rawn chawh chhuah pawh khan kan biakinn zawng zawng a nih kha vaiten khalkhawm a an vuak ni. Kan khua khawlekah pawh ka pa VCP a ni a, kum 15 chin chung lam zawng biakinn ah an khalkhawm a, an va chiau vawng vawng a biakinn kha nawmsip bawl nan an hmang a, an bawngkua te hmarcha chi lakna an hnawhsak an mitah te an phunsak a, an va duk tlut Tluk a, chuvangin tun ram lo thleng turah pawh hian, kan pa Davida ram lo thleng turah pawh hian, kan chawlhni Sunday chawlhni lem, milem biakna Nimroda an ni a biak thinna ni a ni a, vawiin ni kan Sunday hi. Ezekiel a bung 20 chang 22 ah chuan engtin nge tih? Israel upa 25 te chuan Lalpa maicham hnuchhawnin a ti a nih kha. Lalpa maicham hnuchhawnin khawchhak lama ni chu lo bia a, zuk lo bia a, a ti a nih kha. Heng ho chunga ka thinrimna hi mit lawng min ui re san a ni, a ti a ni. Lalpan ui re a tih chu hmeichhia leh mipa kan inpawlna hi a ni lo. Bible kan chhiah chuan ui re a puh zawng zawng chu kan thlahtu Israel fate in ui re a ni a tihna zawng zawng kan chhiah chuan a thuthlung an awm loh chiah khan min ui re san a ti a ni. Chuvangin Nimroda ni biakna ni chiah hi vawiin ni a kan chawlh ni kan Sunday hi a ni a, Sunday chu ni ni tihna a ni mai a. Nimroda atangin hetah Roman Catholic Bishop-ah Ignatius-a lut thla zelin hetah AD 341 Nicaea khawmpuiah Constantine-a ho atanga he chawlhni lo piang chhuakin AD 888 ah em ni Roman Catholic-in Lalpa chawlhni Sunday sertute zawng zawng kha a man a, a that a, tan inah a khung a, Mi vaibel che engzah nge a thah kha? Chu chu thupuan bung 18 kan chhiar chuan sakawlh sen tak chunga hmeichhia thu ka hmu a, a tih kha. Sakawlh chu enge? Lalpa ti duh dahtu sakawlh Nimroda a te, Nebukanezzar a te, maw? Pilata te. Sakawlh sen tak chunga chuang hmeichhia thu ka hmu a, chu hmeichhia chuan puan sen duk leh sen liar a sin a, a mi ngaihchinna thil bawlhhlawh a khat a keng a, a ti. A mi ngaihchinna thil bawlhhlawh a khet a khat a keng a, a chalah chal a tih kha kut leh chal. A kutah chuan, a chalah chuan Babulon thuruk Enge Babulon thuruk chu Sunday hi mawle. Babulon thuruk a ngaihchinna uai in hnam zawng zawng intirtu kha. Johana khan a lo hmu. Chu hmeichhia chu ka han en a, Lalpa mi thianghlim te thisen a ruiin ka hmu a, mak ka ti, ka hmu ve leh mak ka ti em em a, a ti. Thupuan ziak kha lo chhiar chiah rawh. Hmeichhia chu kohhran nena tehkhin a ni a, chu Roman Catholic kohhran ngei chuan he Sunday hmang hian Lalpa chawlhni sertu Apostol te atanga kohhran kal zel kha a lo ti duh dah a, a ti duh dah mai loin a lo that a. Chu chu Johana khan a lo hmu a, Chu hmeichhia chu Lalpa mite thisen a ruiin ka hmu a, ka hmu ve leh mak ka ti em em a, a lo ti, a lo hmu lawk sa vek. Pathian hian thil awm tawh leh lo la awm tur leh awm zel tur hi ama ruat vek a nih avangin hun tawp vawngtu tur pawh kan Bible hi ni a, Chuvangin, he taksa tlanna Lalram thar hi Lalpan a herh hawn hnuah chuan thupuan bungruk i chhiar chuan sakawr sen a lo lang a, chumi hnuah sakawr dum a lo lang a, chumi hnuah sakawr dang a lo lang a. He kan khawvela mihringte min min ti chimit nghal vek dawn lo Pathian hian pa hunah min thlawh luhpui anga mit aiah mit ha aiah ha kha dan thuthlung kha khawvelah hian a rawn dintir dawn a chumi hunah chuan Thisenin mei a kal tlang ang tih Martara nun chhela mahni nun chhela thi ngam te tan hun a la rawn ruat leh dawn. Bible thupuanah bawk kan hmu, Lalpa kan thisen maw hi engtikah nge phubal a lo vawi awm dawn ti a lo kal hmasa tawh lo Martar tawh ten an lo auhna khan lalin engtin nge tih nangni ang bawka la tuar tur te an kim hunah a ti a ni. Chuvangin kei chu Martara nun chhela chhan dam ni ai chuan Lalpa thu taka vawiin ni a awm a, a mi ngaihchinna uaiin hnam zawng zawngin an in tawh Sunday atanga chhuah hi ka thlang tawp a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian in ngaihtuah ve viau rawh Sunday te ila awm a nih phei chuan a mi ngaihchinna uaiin chu Sunday hi ni. Tawp mai a dang pawh tama chu chu vawiin ni tan kan ti dawn lo. An ngaihchinna uaiin chu hnam zawng zawngin an in tawh. E, sakawlh number a rawn sawi a, mi zawng zawng a lian a te bawi leh bawi lo pawh a ti a nih kha. Bawi leh bawi lo pawh an kut ding lamah emaw an chalah emaw chhinchhiahna a neih tir hlawm a. Chumi chhinchhiahna hming emaw a number emaw nei ti chauh lo chuan an lei leh an hralh theih loh nan hetah hian fin a tul zia a lang a tia ni, thupuan bung 14 ah khan. Chuvangin mi zawng zawng a lian leh a te ina kan ruih chil chu Sunday khi ni. A chhan chu milem beramah pawh ni se Sunday in khawvel a thut lai Roman Catholic in Sunday a thut lai Europe ram lal lalram sawma an din lai khan sorkar hi an lo phun nghet tawh sorkar zawng zawng in vawiin in Sunday hi an serh vek Sunday serh lo sorkar khawiah mah ram zawng zawng ah hian an awm ka hre lo a ka lo hre lo palh a nih chuan i ka sawi sual ni se Chuvangin a mi ngaihchinna uaiin hnam zawng zawngin an lo rui tawh, thlum an lo tih tawh ram atang hian he taksa tlanna Lalram thar Israel ropuina lut tur chuan, Aw Israel, i lam let chuan ka hnenah ngei lo kir ang che, Lalpan tiin min ko a. Chuvangin vawinia hian kan kir thei dawn em? Vawiin nia kan chu sawi lo ngaithla phak zawng zawng te, Israel Pathian hming Ephraim a hming thalin kan rawn sawmin kan rawn avin kan rawn sawm cheu ni a. Ephraim a kut ding lam malsawm nghahna hi kei chu a lei lo dawrpuiah hian ka pe phal ngang lo a ni, ka pe phal ngang lo. Pa Elohim-a'n kut ding lam malsawm nghahna Lal Messia'n min rawn tlanna pawh hi maw? Chutah chuan kan zep leh zuai nge rei tawh em ka hre lo a. Kut ding lam malsawm nghahna chiah hi kan sawi nga kan tawp tawh dawn nia. Kut ding lam malsawm nghahna chu hei i Messia khen be lem kan han tih lan reng rengah hian ban kan phar tir dur a ni. Ban kan phar tir dur a. Khawi lai kha nge cross a awm lo. Cross awm zia chu kawkalh a ni. Min answer paper an han en a, a dik chu an tick a, a dik lo chu X an pe thin. Chuvangin mihring ngaihdan leh Pathian ngaihdan chu a in cross tlat avangin cross in min rawn tlan a. A lem kan han ziak a ban kan phar tir a, hei hi Nimroda zirtirna vek a ni. Nimroda atanga lo chhuak Constantine-a zirtirna. Constantine-a chhun chhun lai dar sawmpahniha inlarna a nei a, chutah chuan he cross hi ih a zel angin a hmuh tir a, a ti a, Pisangzuali Martar lehkhabu ka chhiarah chuan a zel angin a hmuh tir a, ih hei hi i tan chhinchhiahna a ni ang a tih avang khan i tan fakna a ni ang a ti a, tah chuan a hmelmah te va bei a, a hmelmah te awmphaw leh feiah te Ih a ziak a, tah chuan hmelma a va do a lo hneh ta a, chuvangin hei hi hnehna a ni tiin ih chu chu Constantine-a chhinchhiahna a ni, hei hi Constantine-a chhinchhiahna a ni a, ih naupang thihna motor-ah te, ambulance damdawi in motor-ah te, damdawi in bangah te, kan biak inah te kan tar phei chuai a ni he thing kawkalh a kan kan siam a hi, hei hi Pa huat zawng ber a ni tih ka sawi duh. Pa huat zawng berin he khawvel hi a kal tawh a, chu chu Lalpan a hrem dawn a, tunah sorkar leh sorkar pawh an buai reng tawh. A him lai hi awm tawh lo, indo puahchah reng rengin an buai tawh. Chuvangin Lalpan min chal, min inchal tauh tir dawn, min hrem dawn, silai mu te, nuclear te pawh, atom bomb te pawh a niang, Ṭam te pawh a niang, hri te pawh a niang, lirhning te pawh a niang, hremna chikim neitu chu Pathian a ni a. Chuvangin ban kawkal malsawmna chu Ephraim-a leh Manasseh chungah khan kan pu Jakob-a khan a lo lantir tawh a. Chuvangin Bible-ah pawh kan hmu, Zawng dai kal phenah ka rawn thlir che tih thufing te kha i chhiar chuan i hmung a. Kan lal Messiah min tlanna hi ban tharin A ti, i, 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 enge, umm, Isai biakah khan kan hmu a, Israel fate Aigupta salan tan khanin, eh, Mosia hnenah khan Pa Elohim-a khanin, Aigupta sala intang hi ka hruai chhuak ang cheng a, chumi hnuah nasa taka ngaihtuah chuan ban tharin ka tlan ang che u, a ti a ni. He tia kham phei a kan tih hi ban thar a ni lo. Vote kan lak reng reng chuan ban tharin vote la ang kan tih chuan chung lamah ban kan thar thin a ni. Sipai reng reng pawn tlawm tawh chuan an ban chung lamah an thar thin, chu chu tlawm tih entirna a ni a. Kan nan Messia hi nang leh kei Ephraim-a min tlan tur hian a rawn tlawm a, chung lam ban tharin ban kawkalh malsawmna a tlan a te. Kan lo nun theihna turin a thisenin ban kawkalhin min rawn tlan tih ka sawi duh a. Chuvangin thing zawmkhawm pathumah hian min tlan lo a, amah hi Pathian pakhat chauh a ni a, Trinity pawh a ni lo a, Pathian pakhat chauh a nih angin thing ban pakhatah ban kawkalhin an kheng bet a ni tih hi kan sawi leh zuai duh a nih chu. Chuvang chuan heng Roman chhinchhiahna kan biakinn zawng zawnga kan tar te hi Presbyterian pawh ni ila, UPC pawh ni ila, eng pawh pawh ni ila kan biakinn a kan tar zawng zawng hi Roman in an hmuh chuan heng hi kan mi leh sa te an ni e an rawn ti. Chuvangin Sunday law a rawn puan hunah pawh dar ngaihzam atangin tan a ni ang nakinah chuan Mari Sunday, Maria la biak tir dawn tih hi ka puang duh. Engkim tak hi Roman ta vek a ni tih hi thisen a min tlan tu ta ni loin Roman ta vek a ni vawiin nia kan Jentail kohhran hi chu tih hi kan sawi duh a. Chuvang chuan engpawh ni se a rei tawh a, hun ni dangah te Lalpan rem a ti a, nangman rem i ti nih chuan thu dang te pawh kan la kal turah ngai ta ila. Chuvangin fapa tan bo lo kir lehna hun Lalpan min pekah hian Lalpan kir thei tura a tih apiang te thinlungah kan pa Elohim-a chuan malsawmin he a thu tak kan han puan tak zawng zawng kha hriak min thih sak theuh rawh se. Amen. Hallelujah. Umm e, a van ropui em. Nangmah i khat liam bawk a, a chiang bawk a. A nuam hle mai ni e, hun remchang hmasa berah kan chhunzawm leh dawn nia aw.